Hello thlirtute inzavaiin chibai ule hei tun tumah chuan naupang school system entawn tlak deuh deuh kan tih ho te kha ka rawn ti lang leh dawn a tun tuma mi hi chu tlem chuan i fa nei lo leh school naupang nei lo tan chuan a ninawm deuh maithei a marawh chu tul ka tih zawng a nia a changkang riau in ka hria a vawinia i ka fapa lehkha rawn lehkha rawn hawn hi Thil tam tak min hei hian thil tam tak min hriat chhuah tir a, enge tih chuan hei an school ah letter head nen maw a rawn ni thlap mai a ti hian a chhungah hian enge an ziah tih chuan ah an an teacher bik hei teacher bik an nei theuh ta an hetah hian anmahni classroom teacher kan ti deuh dawn em ni hetiang deuh kha a niang chu. Ahh hei kuh thla eng zat nge thla thum li bak la ni na ahh a ho a tichuan amah hi hmun danga insawn tur a ni ta a ni. Naupang hei naupang chuan hre mai thei a mar chu nu leh pa khan kan hriat loh kha a rinawm a, chutih rual chuan nu leh pa te hriat loh khan lo duh bik miah lo a, official em em mai hian ti hian lehkha a rawn ziak a ni. A lehkha a rawn ziah te chu han Thai lang zual ila hei aah thil thil lawmawm ni bawk si lungngaih thlak awm bawk si tiang deuh chin a rawn ziak a, nu leh pa te u ih in fate nen hun rei tak kan in awm chilh a, in fate that zia te leh min tihlimtu an ni tih thu te zun an neih zia te a rawn thai lang a ni. Tichuan. Keimah hi hna hmun danga thawk tur ka ni a, hna hna ruak awm a chuti chutiang ka kal dawn avangin ka rawn hriat tir che u a ni a ti a, official takin nu leh pa te a rawn hrilh a nih chu. Thil mak chu a ni chuang lo va, nu leh pa te han hrilh lo chu, amaherawh chu hengtiang hi kan lo tawng chhen Chhen lo a ni, hmun dangah kan lo awm ve tawhna ramah te, amar chu an lo awm te pawh a ni mahna kan lo hriat loh vang te pawh a ni maithei a. Nu leh pa te hnena zahawm tak hetia polite taka hmun danga an kal tur thu thlenga letter head nen meuh an rawn thawn hi entawn tlak ka ti hle mai a, ka fapa pawh ka zawt a nia i awm tawh dawn lo kan teacher nu awm tawh dawn lo a ti a, i a lungai ru ve khawp mai a. Naupang chauh pawh ni lo in nu leh pa pawh hian ti hian tha deuhin kan lo hre zel a, an thil tih hi a puitling khawp mai a. Tin, message atanga hei chutiang chutiang awm tawh dawn lo han ti ringawt ai chuan hetianga ih sikul letter head nena han nih thlap takah chuan a zah awm em em mai a ni, a puitling em em mai a. Keimahni nu leh pa te pawn thalai te pawh ni se thil eng emaw ka inhriat tir dawn a letter head nena Kan han ni thlap thin te hian awmzia a nei mi rilru a hna thawk em em a, an puitlin zia hi a lang ka ti tak meuh a ni. Tin, mahni han zawhna ka dawng a, fate chungchang hei school keimahni han sawi tur chuan kan sawi thiam mai lo, min zawh lo chuan han chhan ngeihna vak hi kan hre lo thin a, fate school kal dan kal hmang tiang chi te, engtin nge an zir tiang chi te min zawt thluah mai a, kan fate nia ani kan va hriatpui lutuk lo va, a chhungah hian ting hian awm kan va lut em em bawk si lo va, hetia school an kal kum khatah vawi hnih vawi thum hi parent teacher an tia enge inhmuh hona inhmuh khawmna ang se meeting khan nei thin a ni tichuan Tam tak chu engtin nge hemi kan awmna veng tan hian eng enge fund kan raise thei ang tih chungchang te pawh an sawi ho ta. Chuan pakhat special deuh mai chu kan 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 fapa hian eng level nge a nih, sikul ah engtin nge a awm, a nungchang a tha em, a mawi em tih zawng zawng hi khami teacher, parent Meeting kan neihah khan min hrilh nghal vek thin a ni. I fapa hi chutiang chutiang mi zia a pu a, chutiangin a tawng tlem, a tawng tam deuh emaw, a harh deuh emaw tih te kan hma ngeiah an sawi a ni. Chuan kan fate pawh hi kan va hruai ve mai thin a, minute 15 a tlangpuiin khami meeting ah khan hei Kan nupa in kan kal emaw keimah chauh pawn ka kal thei tho ta, chuan kan fate pawh kan hruai tak. Khatih lai khan midang tuman awm a thiang lo, appointment ang khan kan la ta. Min hrilh thlap thlap a, chutiang chutiang chumi subject ah chuan tlem chuan hei a thiam lo deuh, a tha deuh tih ang chi te, an tlak chhamna lai ang chi te kha min hrilh a, enkawl entia enkawl chi nge ni ang in lamah Engtinge ka lo chhunzawm ang tih ang chi te i anmahni kha thu rawn kan dil thei a ni. Min hrilh nghal vek a tikhan anmahni an aw chutiang chutiangin ti rawh se, a fiamthu a duh fiamthu a duh lo, a zak zum tih ang chi zawng zawng kha An teacher te khan min hrilh nghal vek a, keini pawn kan harsatna ang chi te kan hrilh thin a, ka fapa chu sap tawng hi a thiam lo deuh pawh a ni mai thei, hei kum khatna chauh a la ni bawk a, inchhungah sap tawng kan hman loh avangin harsatna tam tak a nei ang kan ring tih te a ni chawk a. Tin, kan fapa upa ber hi englo kindergarten a kal hian kan buai, sap tawngah kan buai pek a, sap ram awm e ti lovin sap tawngah khan a kal kha kan buai nghal a, chhan chu inchhungah sap tawng thiam hmasak tir kan lo duh bawk si lo nen khan Mizo tawng hlir kha kan zirtir mawlh mawlh a, sap tawng sap tawng a thiam anga Mizo tawng kha tawng leh duh lawk dawn lo tih kha kan rin avang khan chutiang chuan a han kal tak tak a, i thla thum li kha chu a buai a ni, a khawih awm khawp mai tur anga kan ngaihtuah leh hian kan khawngaih ru a ni. I engemaw chinah chuan mahni hnam tawng veipui lutuk pawh hei engemaw a ramah kan awm tawh a tih te i kan ngaihtuah leh vung vung thin a, a tha ber nge a tha lo zawk nge pawh kan hre chuang lo a nia kha kha chuan mi nu leh pa ina kan duh dan te pawh a inang lo vang a, mi thenkhat erawh chuan mahni fate te te atanga sap tawng an thiam a tha lawm lo ti pawh kan lo awm ve a, kan ngaihdan pawh a inang lo vang a tah kha chuan an han kal a. Kindergarten ro ro pawh khan kan fa hei Mawite leh Mama an zirtirtute system kha lo inang lo khawp mai a, Mama kha chu an thla hnih vel an zir atang hei story lampang ih hemi han sawi chhawn ang chi maw hemi entir nan hei hi sazu a ni sazu chuan kut pahnih a nei a main idea kha pathum thlan chhuak ngei ngei tur a ni. Sazu chungchang kha a sawi anga i main idea kha pathum pek ngei ngei a ngai a ni. Kha kha sap tawng thiam miah lo ina i sikula ding chunga an class chhunga ding chunga a han sawi tura kha keini upa tan pawn thil awl lo lutuk kha a niin ka hria. Keimahni ramah pawh awm dawn ta ila sikul kan va kal ve dek dek a chu thla thum vel an kal a khami Sap sap tawng tawngna khawvelah khan a va lut chauh kha a ni sia. Show and tell han tih tir nghal kha. Tun anga ka ngaihtuah hian ka fapa kha aw a van huai a ti ka ti leh thin a. Keimahni pawh ka inthiam lohna chen chu kan nei a, sap tawng kan lo support lo lutuk kan inchhungah khan a pawi zawk em aw tih te ka nei a ni. Tichuan an han din tir a, a ti thiam ve tawh si lo a chu chu Sikul kal kha hreawm a ti thin a ni. Khami tih tur kha kar khatah vawi khat tih tur a ni sia. Te chu ka ka fapa hnenah ka ti rawh, i ti dawn nen an ti a, ka ti thei lo a ti si, engvang nge te sap tawng ka thiam ve lo lawm a ti a, ka khawngaih ang reng khawp mai a, lehlamah chuan kan hmangaih vang chu a ni. Nain sap tawng thiam loin a show and tell han tih tir tura kha kan chhungkaw buai vut vut ta mai alawm tichuan kan fapa show and tell kar khatah vawi khat a neih thin dawn avang khan A sawi tur hi amahna rawn hawhna an rawn duan sa vek a, chumi chungchang chumi lang chutiang lam rawn nung emaw chutiang lam ta nu leh pa hian kan lo pui a ti khan a ani chuan hanga rawh hei sakawr tih te maw ani chuan sakawr chuan enge a neih a main idea bi tur kha enge a chhan leh vang ngai a lem ken a ngai bawk se sakawr lem eng eng emaw a ken thei lo pawhin drawing tal a ken a ngai a tia Explain pah kha ngai si a, chung chu an system kha lo nia, amah chu nau zawk hi rawn kal leh kha tiang khan nei ve leh ta miah lo ta, teacher ro ro pawh kha an lo in an loh theih dawn khawp mai a, an system an duh dan ang chi, an strict dan ang chi te chutiang chu an zir dan kal hmang a nia, sap tawng an sap tawng level hi a turu khawp mai a, pawl khat zirlai pawh hi kei keini ho tan pawh a har a lawm mi tih tur khawpin a ni, pawl thum pawl li an rawn zir chho a. An sap tawng an zir dan tak keini ho hian kan hre phal lo a ni ber an system hi. I an zirtir dan hi by heart system awm ve si lova a taka taka thil han tih zel hi a ni avang hian i hei vang hi ni hi an lo fin a kan lo kan ti ringawt thin a in by heart tir kha awm lem lo a chuan zirtirtu te hi an ngaisang em em mai a. Thil eng emaw hanna fate han hrilh deuh la, i min rinhlelh eng emaw chang hi chuan ka teacher i ni lo tih chu nachang sawi hi nachang te hian hre tan tawh a. Nu leh pa tam tak buaina a ni a, inchhunga kan sawi ai an teacher tena an sawi kha an pawm thin a ni, an awih tawh zawk a ni. He ramah hian Sunday school teacher pawh hi kan uluk em em mai a, mi Kara zahpui awm ang chi, chezia zahpui awm ang chi te phei chu tih Sunday School teacher ah hian lak tinah hian kan tin tawh lo a ni. Chuvang chuan Sunday School zirtirtute hi an ngaisang, he ramah chuan zirtirtute an ngaisang em em mai, an sawi apiang hi chu an awih vek Tila kan sawi sual lo ang. Chutiang a nih avang chuan Sunday School ah hian a tlawm ngai inpen a zawng hi Kohhran tam tak hian an la duh tawh lo a ni. Tlema entawn tlak, qualified, deuha kan ngaih ang chi te kan faten an zah angem tih tur ang chi deuh that hi kan la tlangpui tawh a ni. Tlawm ngaia inpen a zawng te Sunday School ka vei alawm intin a zawng hi lak hi kan duh lo tlangpui tawh a, chutiang chuan he ramah hian zirtirtu hi an uluk khawp mai a, ih changkan lam pan duh chuan a lo tul em em bawk a ni. Tin, ah school building hi thil mak ve deuh mai chu hei ram thenkhatah chuan sorkarin Building a rawn sa tawp a school ta maw sorkar school chu school kha an rawn sa tawp a sorkar pawisa kha kan hmang thin kha niin ka hria a he ramah hian ka sawi sual lo anga state in a inang lo pawh a ni maithei a kan awmna state ah hian sikul an sak dawn chuan kha awmna area ah khan in man kan pek hian hei tax kan pe vek ta in bill kan pek hian insurance a tel a Tichuan, englo enge tax maw, property tax kha kan pe vek ta a ni, in manah pawh hian. Hnathawh a tax kan pe chu hran a la ni ta. Tuna in manah pawhin tax a awm vek a, thil kan lei pawn tax kan pe vek ta chu tax hi kan pek nasat zia chu. Pawisa kan lak luh pawn tax kan pe a, thil kan lei pawn tax kan pe a, in luah man bill a rawn kal pawhin Tax a ni vek ta, property tax kha a ni ta. Chutiang chuan tax hi kan pe nasa em em a, kan pek nasat avanga ram changkang a ni reng bawk a. I tax pek tamna ah chuan an changkang ziah an tia lawm le. Tax pek tamna apiang hi ram changkang an ni thin e an ti a, pek pe dik apiang hi an changkang thin an ti ang deuh khan. E entir nan kan vengah hian kan fate kan awmna school area hei zip code in an then ta. Kan chheh vel a, kan awmna zip code a sorkar sikul building eng emaw an sak dawn chuan kan in bill kha a sang thin a ni. Engvang nge kan in bill a san tih chuan i hei in in man hrim hrim hi hran a ni ta tiraw ka in kha nuai khat leh tin ka lei a ni ta kum 30 chhung a rulh tur a ni chuan thla khat ah chuti zat a nia kha chauh kha a ni lo va Property tax kha kan pe thin a ni. Kha vang khan kan chheh vela sikul an lo sak dawn chuan keini thleng kan tuar ta a nih chu. Property tax kha an rawn ti sang anga ka in bill ah khan kawp vek a ngai thin sia. Chuvang chuan mi thenkhat tam tak hian i fate school kal tawh lo tur phei chuan khatiang chheh velah khan sikul sak belh thei dinhmun an ding em? Sikul an sak belh dawn chuan keini hian property tax sikul an sak avangin kan chawi ve leh dawn sia, chungtiang awmna chu area chuan kan awm duh lo ti tawk te an awm a ni. An sikul kal hmang hi a mak khawp mai a, sikul fate sikul naupang nei ve lo pawn a property tax kha an lo an lo pe thin a ni awm e. Chungte pawh chu keini pawh kan awm tirah kan tha chuang lo a, awm rei tawh hnuah mi Min hrilh a nia, hrilhtu kan neih ringawt te a ni lo chuan hriat hi lo har a, tiang chuan then chuan hei ka in man a sang a kai a kai sang a kai hei sang mai eng a ti nge hei a thang a thang mai a tih te an lo awm thin a, keimahni USA ngei pawhin kan buai a, a chhan chu in man a interest kha a sang pawh a ni chuang si lo engtin nge a san thin nia an ti thin a kha kha chuan property tax khi chu a lo thang hrim hrim a, nikum ai tun kum ai chuan property tax kha lo sang thin a ni. Chutiang chuan dinhmun mak tak tak kan tawng a, he ramah hian school tuna ka rawn sawi kha school system a ni a, school system leh chu kan in luah man nen chuan a inkung kaih tho tho tihna a ni chu kan in bill nen chuan a lo inkung kaih a, he ramah hian tax kan pe nasa a, sorkar thu kan awi em em a, sorkar thu awi lo hi chu pawi tak a ni ringawt mai a ni. Tin, sorkar hian kan fate Future tur hi an ngaihtuah lutuk hi a mak tawp a ni mai. Sikul naupang hi an dah lal em em mai a, zirtirtute nena inhauh ang chi te hi an duh lo a ni. Sikul naupang hi an tlawn lutuk zawk hi a chang chuan a tha lo angem tih te kan ngaihtuah a, sikul naupang leh teacher te inkar hi a tha em em mai a, an innel em em mai a, kan in a awm reng ai sikul a kal hian duh tlangpui a ni. Entir nan I ram dang atanga rawn kal hei pawl kua rawn zawm tawp te an awm a ni. I keimahni ngei tlang mite ngei pawh i kum laklawh a rawn kal tawp a, pawl kua hi rawn zawm tawp a, sap tawng te chu an tan har lutuk a ni. Amaherawh chu kha school naupang tana phur rit lutuk leh sikul kal hreh lutuk lo tur khan. A tih dan hi eng eng emaw chuan hria a mak lutuk. Keimah keini ho chu siang chuan kan peih awm lo mai kan tih hi a tam mai. Amaherawhchu sap tawng thiam vak chuang lo lehkha pawh hneh vak chuang lo ho hian sikul an kal duh theih nana hma an lak dan hi a mak khawp mai a. Engtin nge an va tih hi va hmuh hi chak awm. Keini ram anga nih te chuan kan peih lo nghal dawn a, ka lehkha ka thiam thei lo em aw, mi min nui anga chuti kha tih tiang te kha awm ngei ang. A ni chuang lo, he ram an thlen chuan a mak lutuk. An ti khan an ti neuh neuh an ti neuh neuh high school chu an zo ve zel. Amaherawhchu tete atanga school hei sap rama school kal lo na nana pawl sawm bawr vel atanga school rawn kal 11 12 a han pass a, kum thum vel chuan sap tawng chu ti mai chuan Tete anga thiam zung zung theih si lova, high school zo ve tawh si, amah chu sap tawng duh tawk a tawng thei lo hian a awm theuh a ni. High school an zo tawh a laklawk te pawh an awm ve a ni, college kan kal leh turin peih chiah tawh lo ang chi te kha a awm thei a. Amaherawh chu kan fate naupan lai tang apiang erawh chuan sap tawng an thiam leh lutuk a buaithlak tep zawk a ni. Awle, kha zawng kha tun tuma ka rawn sawi theih a ni. Zawh duh in nei chu a hnuai lamah te comment lamah te in rawn tiang a, a hria in A hria hriain kan chhansak leh dawn a nia, kan lawm e. Awle tuna kan hmuh hi kan fate sikul exam an tih te leh assignment an tih tha leh tha loh te enna a nia, engkim hi a awm tawp a ni mai. Hei hi app a nia kan download a, tin app pawh hi chi hnih kan hmang a, kan fate thil tih Heta tang hian engkim kan chhiar thei a, absent an nei leh nei loh tih te leh grade a tha nge tha lo, an mark a tha nge tha lo tih te kan en vek a, midterm ah te an hmu tha em, hmu chhia em tin assignment an ti nge ti lo tih zawng zawng kar tin leh email ah pawh kan dawng a, a score a sang a hniam tih te engkim mai hi lehkha kan dawng bawk a ni. Information a chak khawp mai a, kan fate thil tih hi kan hre zung zung a, dawt sawi mahse lehkha kan dawng leh nghal a, chuvang chuan kan fate.